Chibai ule, in vaiin ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, khawngaihin like, share, subscribe, comment lamah te khan ṭan mai lo laksak ve leh zel dawn nia. Zanin chu short story in in awitei leh phawt ang. Doctor ka ni ve si lo, ziaktu Rengpuii Guite. Khawdur khuih leh chhum dum chhah takin boruak chu hneh takin khuh mah se, ka nitin ei tur ka thawh chhuah tho a ngaih avangin a ngai te bawkin ka hnathawhna tur hmun lam ka pan leh ta a. Ka mihring pui dangte pawh keimah ang tho an nih hmel. Chung khaw awm dan chuan an tih tur chu a chawlhsan tir bik hauh lo va, an nunphung lah a ti khaih lak hek lo. Motor tlan tam tak karah chuan kei pawh ka thlenna tur lam tluang zawhin ka ke ding lam leh vei lam te chu pen chhuakin chung lirthei hmanga hahdam taka Tum ram pan ve mek te ka mamawh bik loh zia chu ka lantir a. Ka rilru ah tukin zing lama radio a ka ngaihthlak ruahpui nasa taka sur tur leh ṭek nasa taka a tlak tur thu thupuangtu in a puan chu a puangtu aw nen lam a rawn lan takah chuan ka ke pen te chu a hma aia chak zawk a pen a ngai a ni tih ka hre chhuak a. Tichuan, midang kawngkal pawh mitmei em em hran lo chuan chak takin ka pen ta hlawk hlawk mai. Ka hnathawhna hmun thleng tura hmun pakhat chiah kal pelh ngaihna hmun, station ka thlen chuan ka hah ve ta ngang a ni ang. Muangchanga kal chu tha in ka hre leh ta zawk a. Chulai hmunah chuan mipui thahnem tak an awm reng ti ila ka sawi sual lo vang. Ka thlen pawh chuan an lo awm leh nuai nuai hlawm a, hmelhriat nei hek lo. Tumah pawh melh hran lo chuan ka kal zel a, ka hmelhriat tha tak pawh hmu nawlh mah ila ka biak hman pawh ka ring chiah chuang lo. Ṭek leh ruahpui hmachhawn hlauhna avangin ka hnathawhna hmun thlen vat vat chu ka nghahhlelh ber a ni. Chutia ka kal mek lai chuan ka ke pen vawi leh khata ti ding nghal tawp tu leh ka lungphu chhiar hman loh khawpa ranga rawn siamtu mipa hmelṭha em em, sang thlerh thlawrh tak, a mitmeng fiah kalh ka en nin theih ngai loh, a pian mawina min hip em em tu. A bula kal changa inchhuan rukna min neih fo tirtu a hmui lah vawi tam tak fawh ka dawn tawh. Ka kham theih ngai hauh loh chu ka dinna atanga pen nga pawh tling lovah chuan zin bag khai chung hian a lo ding vang mai a. Ka mu mang nge a tak tih hre turin ka han mai mitchhing a. Ka men leh pawh chuan a ngai te bawkin chesawn hauh lovin ka mitah tak min lo en reng mai a. Pen thumin ka han pen hnai a. A tak ngei a ni tih ka hriat chuan kuah vawng vawng a, ka chhipin a chen tawk a awm zawn a, ka lu nghah a, a lungphuri hriat leh chakna in ka khat a. Ka hmui te chu vawt tih vang ni miah si lovin a rawn khur a, ka kut te chuan awm ngaihna an hre tawh lo. Ka hum a, ka pharh leh thin a, ani hi ka mamawh tak zet thin. Kum hnih liam ta kha chu ni se a changah sawn ka bei hle hle ngei ang chu. Ka mittui rawn ta tur chu dan ka duh a, mahse kum hnih chhung ka tawrhna te, amah vanga hun leh ni pawh chhiar thiam lo khawpa ka nun hman dan te chu ka rilru ah a rawn lang a. Tin, amah ka beiseina vang chauhva ka beidunna ata kaih harh ka nihna chu ni rei lo te chauh an la nih avang chuan tap lo thei lovin min siam si a. Chutih lai chuan ruah sur ka ngainat loh em em te chuan ka mittui hliah kuh tum ni awm takin ka biangah chuan an rawn nan a. Ani chuan ka mittui te hi a hai ka ring lo. A chhan chu hun tam tak liam ta mah ni se, ni zaruk chuang ngawt ka hlim hmel leh ka lungngai hmel, ka tap hmel hmu hnem ber tu a ni thin tlat a. Chutia ka mittui tla min en reng laia a bag khai lai a thlah chu hrehawm pawhin a awm lo va. Mittui leh ruahtui vanga fiah lo ka mit hmuh te chuan kan nunhlui liam ta ka mitthla a lo lang te chu an ti fiah lo zo ve lo. A dar a rawn chelh tu kut no tak ka hmuh chuan ka harh zawk a, ani pawh chu pangai hmel takin a rawn awm nghal a. Chu nu hmel tha tak, zaidam leh ngaihdan awm tak hmel pu chuan a nihliap chu rawn zawnin zawhna nei mitmeng chuan min rawn melh tawn a. Ka hmangaih chuan a mitah tak lo en letin vawi khat a mit a chhing sak a, a kawngah kuahin hmangaihna mitmeng thik awm hliah hliah chuan a melh a. Chung ang mitmeng chuan hmanah min melh ve thin asin le ka ti rilru a. A bag chhar sak tura chu nu kun chu dang vatin a darah chelin a din tir a. A dul kawh ve lah tawh chu a melh zeuh bawk. Chu nu chuan a pum chu dawm vatin a that thu hrilh ni awm tak hian a nui a. Ka awm ve tih pawh hria ang a lang lo chuan bag chu la in ka hmangaih chuan a hmangaih dar a kuah chung chuan min rawn kal pel ta a. Ruah rawn sur nasa zualin khua a thim khup khup a. Ngaihtuahna buai thutin ka chhingchhi hnawk a, ka en ngai ka en ngawt ngawt. A hnuah chuan ring takin ka tap a, ka rum bawk a. Chutih lai chuan trek nasa tak chuan zan ni si lo, chhun khaw thim vek chu a rawn en zuai zuai a. Khawpui ri bur burin a rawn zui nghal a. Ruah lah a hma aia nasa zawkin a rawn sur a. Anni chuan min tawrhpui ve ni mai hian hriatna ka nei bawk. Ka thin tawt chuan min hnawh up up a, ka mitmeng fiah lo ruaiin mipui leh ruahsur thawm pawh chuan min hlat tial tial hian ka hria a. Ka lu in chu station chhuat char tak a zuk sik chu ka hriat tawp a lo ni ta. Ka harh leh chuan ka lu chu a rit bur a, ka mutna khum chu damdawiin khum a ni tih ka hre thuai a. Engtin nge hetah ka awm theih le tia ka inngaihtuah lai mek chuan hmeichhe pakhat min hnungchhawn zawnga ding leh doctor inbe lai chu ka va hmu a. Ka chungchang an sawi tih hriat takin doctor chuan min rawn melh zeuh zeuh va, chutih lai chuan a biak nu chuan ka lam a rawn hawi a. Ka lungphu darkar sawm kal ta ata tawh thlamuang reng reng lo chu a ti rang zual ngei mai. Vawiina ka hmangaih bula ding rai phuar ngei kha a lo ni a, thil hi hriatthiam a va har tehlul em. Ka bul hnaiah chuan a rawn kal a, nui hmel pu sang hian, No no, tui in duh em? a rawn ti a. No no tih hi a pasal min koh duat thinna bik a ni a. Buh nuai hian, Ai, ka duh lo, ka kalh nghal a ngai tiin khum atang chuan chhuk mai ka han tum a, ka ban a rawn thip zuk mai. Hriau a lo invit reng chu niin, Fimkhur rawh a lo ti thuai a. Ka rilru chhia chu a rawn chhuak thut a, vin ang reng tak hian, Min khawngaih elaw? ka ti tuar a. Kan uar ta awm ho chuan min rawn melh hrek hrek hlawm a, mahse chung chu ka pawisa zo tawh lo. Ani erawh chu a hrilh hai hmel em em mai. Ka lo khawngaihthlak a nih dawn hi tiin ka ngaihtuah a. Naupang te ka niin ka nu leh pa in min boral san a, ka ni bulah awmin theihtawpin lehkha ka zir a. College ka rah tan ve dawnah hnathawh pah theihna ka duh avangin phai lam panin call centre ah te thawk pahin lehkha ka zir a. Hetah hian ka hmangaih hmasa ber leh tawpna ni turin Lalnuntluanga nen hian kan intawng a, kan inhmangaih thin asin aw. Mipa, ka ngaihsan leh zah ber a ni a, ka pa nen hian inna tam tak an neih avangin ka ngaihnain nitin ka hmangaih zual deuh deuh thin. Kum 12 mi a niin a pa hnathawhna avangin Mizoram an chhuahsan a ngai a, hun rei tak chu Mizoram a hmu tawh lo a ni. Ani nen chuan kan inneih huna Mizorama kan awm dun tur thu te kan sawi nasa thei em em a, kan va hlim thin em. Kum hnih lai kan inzui ve hnu chuan vanduai thlak takin a unaupa neih chhun a boral hlauh mai a. Engmah pawh min hrilh chiang hman lovin Kolkata lam pan chuan a haw ta a. An vanduaina tawh chu ka hriatthiam pui khawp mai. Mahse, Delhi khawpuia zirlai pakhat ve mai. A mamawh pawh phu hru thei ṭawk ṭawk ka tan chuan tih theih kha a vang ve em a ni. A haw aṭanga Ningani-ah chuan phone call hi ka dawng a, ka han lak chuan Tluanga hi a lo ni a, number dang a rawn hmang chu mak ka ti ang reng viau va. No no, a rawn tih ve leh chuan, Aw, nang alaw, i ṭha em ka ti thuai a. Aw, kan ṭha e, ka nu in a be duh che a, a tih chuan ka phu zawk a, ka zam nghal em em a. Lai tak chuan. Aw, khawi ka lo bia nge ka ti tha ve mai a. Hello, Rinzuali em ni? a rawn ti lang lang a. Aw, ka ni e, enge in an a, pawi ka tihpui khawp mai che u inti polite takin ka ti nghal a. Ni e, kan thu lo em a nih hi, kan tha ve zel turah ngai ang. Hei, Mama bulah kan monu doctor tur chu ka lo be ve ang ka lo ti a tih pahin a nui har har a. Ban deuh chat hian doctor maw ka ti a. Ka rilru chuan doctor zirlai ka ni si lova tiin ka lo inngaihtuah a. Aw, ni e, a unaupa nupui tur pawh kha doctor zir zo hlim chauh a nia. Mahse vanduaina kan tawk leh ta si a, a kawm chak ngawt ang che a rawn tih leh chuan Chuti maw? Muangchang hian ka ti a, mak tih naiin ka khat a. A thusawi lai pawh ngaihtuah lo chuan ka phone chu ka off ta ringawt mai. Engati nge Tluanga khan doctor zirlai anga min sawi le? Chungte chu ka tlin phak bak a ni tih a hria a. Ka graduate chuan zirlai lam chawlhsan a part time ringawt ni lova hna pangngai zawn mai ka tum thu pawh chiang takin ka hrilh si a. Ka rilru a buai ta em em mai a. Chhungkaw pangngai leh hausa tak an nih avangin Min zahpui a ni thei angem tiin ka ngaihtuah a, engkim hi sawi chian a ngai a ni tiin ka rilru ka siam a, zanah chuan ka call ta a. Aw, hello, no no a rawn tih chuan thil dang sawi lovin, Enge vawiin kha awmzia ka ti nghal tawng. Nia, line a lo inkat daih a, Ka nu in ni dangah ka be leh mai ang a ti che a a rawn tih chuan chutiang lam a ni lo, doctor zirlai tih vel thu kha ka ti thuai a. E, ih maw no no, i hriat angin ka nu leh pa te hian min hmangaih em em a, ka tan chuan hmeichhe tha tak pawh zawn an huam dawn a a ti chiah chu ka thinlung chu vih ang mai hian a na a, kei hi a tan ka lo tha tawk lo hle a niang maw tiin ka ngaihtuah a. I dawt sawi chu man chhuah loh a nih i ring em ni ka ti chang fak a. Delhi a hna kan thawh daih te chuan engmah an hre dawn hleinem, ka rin loh taka a rawn ti leh chuan tluang ka ti ringawt a, enge ni a ti vat mai. Min lo hmangaih miah lo ka ti tawl mai a, ka hmangaih reng che rang takin a rawn ti a, dawt a nih kha, min zahpui a ni tiraw rilru na em em in ka ti a, a teuh lo mai kan innei ang a rawn ti thuai a, doctor ka nih hunah le tiin ka phone chu ka off a, a aw ka hriat tawpna a lo ni ta. Chutia mittui tling teuh va ka inngaihtuah lai chu ka bula nurse lo kal thawmah chuan ka harh zawk a, ka bulah chuan raipuar pawh kha a lo la thu reng a, inthlahrun hmel tak hian pawnah sawn va titi lawk ang hmiang i thei angem tiin min rawn bia a, nurse in ka kut a hriau invit a phawi zawh chuan kan inzui chhuak ta a, ka chau lutuk chu kal pawh ka tan a harsa hle a, ni in a lo en iar thutthlengah chuan kan thu dun ta a. Ka hming chu Debbie i a nia, tiin bul a han ṭan a. Doctor em ni i nih? Zam lo tak chuan ka han ti nghal tawng pek a. Aw, mahse hmeichhe pangngai ve mai tho ka ni, no no, a ti leh a. Kan ngawi dun vang vang a, kan piah lawka khawpui chu en vang vang pah chuan, The Fool tih hla, Lian Umak hla kha i hria em? a rawn ti a. Ka nui a za kher mai a. Nu ni ve tawh mai turin chutiang min han zawh chu ho ka ti viau. Aw hria e, tha tak chuan ka ti a. Kha hla dinhmun ang chiah kha ka dinhmun a ni asin a ti a. Ka ngaihtuah vang vang a, kha hla kha chu a pasalin a hmangaih hmasa a theihnghilh theih lohna hla niin chu a pasal hmangaih hmasa tana a hlan a ni tih ka hre bawk a. Zanah i hming lamin a la tawngvai fo asin. Nang hmu tur hian ka huaisenna zawng zawng sawmkhawmin ka rawn pan che a. Mahse, chuti chung chuan ka huaisenna zawng zawng ai hian ka hlauhthawnna hian he thinlungah hian buk rit zawk nihna a chang si, a rawn ti zawi sap a. A ni thei lo tiin ka phun sep ringawt. Ka kut chuan ka hmui ka hup a, mittui luang chung chuan a hmel chu ka en a, khawngaihna in ka khat ta thut mai. Kei ni lovin ani hi a ni khawngaihthlak zawk chu. Mahse, a na ngawt ang tiraw Debbie? tiin a lam en chung chuan ka sawi a. Chah nuih hmel pu chuan, Umm, mahse ka nghak thei a, kan tha ve zel dawn emaw ka tih laiin a ti a, a ngawi ta daih. A sawi tur chu ka hria in ka hria. Ka lo lang leh hi Debbie tan chuan natna a nei a, engkim a hria tih ka hre ta bawk a, tlang taka titi pui ka duh a. Tluanga'n a hmangaih thu a hrilh tawh che em ka ti sap a. I sawi awmzia chu a tih chuan rang tak hian, Aw, Ronald-a'n a hmangaih thu a hrilh tawh che em? ka ti leh a. Tluanga tih hian a tam zawk chuan an ko ngai lo a ni. A chin a lem te te a. Nizanah a vawikhatna atan a tih chuan inthiam lohna in ka khat a. Nizanah hun hlimawm tak an hman dun hnuah keimah vangin rilru thlamuang lo takin a awm leh chu a lo ni si a. Debbie, ani hi ka hre chiang a, a hmangaih thu a hrilh che anih chuan a thlah tawh ngai lovang che, ka ti nghal a. Anih chuan i hnenah pawh a sawi ngei awm si a, a ti ban chat thung. Keite chu doctor ka ni tlat lo alawm tih bak engmah ka sawi lo. A sawi ang chiah i lo ni, hmeichhe luhlul tak, eng dang mah aia zahawmna ngaipawimawh ber thin. No no, nang nen hian kan mizia a inan loh zia Ronald tan a sawi tawh sin. Chu mi vanga min nei a nih thu a sawi bawk a, a ti leh a. Ni e, a hmeichhe mamawh tak i ni a nih chu. A mamawh tak nupui atan a nei tih hrilhfiahtu ni mawlh ang che aw tiin dim tein ka va kawh a. Theih se chuan intanna hlimna siamtu nih ka duh ngawt mai tiin a rawn phun sep a. Tihian ka hlim tawh khawp asin kei chu. Hlim takin nangni pawh awm ula, chhungkaw ropui tak in din dawn nia aw tiin tawi takin ka nuih zei a. Reilote kan inkawm leh hnu chuan ka inluah lam ka pan ta a. Ka nun chu ruakin khawhar mah ila tluang a ngaihna ka nei ngai ta reng reng lo. Ani ka ngaihtuah dawn apiangin Debbie rai par kawh lah tawh. A mitmeng pawisawi lo tak atanga mittui luang kha ka ngaihtuah chhuak thin a. Pathian awmpuina an tan ka dil zawk ta thin a ni. October ni 26 zingkar hma takah chuan ka phone chu a rawn ri a, meng tha thei mang lo chuan ka han en a, ka rilru a hnual nghal rawih mai. Vawiin hi Tluanga nen kan inngaihzawnna champha phone calendar a ka save ni a lo ni a. Ka phone chu dah leh mai ka tum lai chuan a rawn ri nawn leh a. Ka en chuan number save loh hian thlalak min lo thawn a. Ka han en chian nak chuan naute piang tir duhawm em em mai thlalak hi a lo ni a. A hnuaiah chuan Doctor ni ve miah lo tur Miss Lalrinzuali tiin a rawn chhu tel bawk a. Ka hming ang chiah naute hming atan an phuah a lo ni a. Ka hnualna zawng zawng rehin ka hlim lutuk chu au chhuah vak mai ka chak a, mahse ka insum leh thei hrap chauh a ni. Debbie, khawvela nu ropui ber i la ni ngei ang tiin ka thawn let ve nghal a, a tawp ta.